A hmasa khan hei video la tu vela sam kha kan dah kha nia hei ka thenawm pa nia a sam hi hei number one a me tia kan lo zir tlang leh dawn nia awlsam theng berin nei kan tum ang zawhna in nei nih chuan comment ah hnuaiah hian in lo ziak in lo ziak dawn nia theng tawk i rawn chhang chu ka tum dawn nia aw ah lei tur a tam ka tih kha amazon velah maw India sangriat te pawn lei tur a awm an ti a mahse a hming hi a dang a hei chu ah senior cut tih kher kher ka hmang ka tih kha maw vawiin hi hei water spray tur a ni a water spray ka neih loh vangin ti hian ka meh tan phawt dawn a ni awle tun hi number one a ka meh dawn avangin hei hi one tur a ni a hei hi one and a half maw hei one and half a nih chuan hei a chiang a one a nia hei a chung bera ka delh chuan one a ni mai ta a one and half ka duh dawn chuan one and half kher kher ka lak ngai lo a hei tlem in ka herh hniam chuan a ha sawi an ul a. Hatia ka dah chhuk hian tia ka dah chhuk hian tisawn a met tlem deuh hlek a ti hian a met tam a ni. Chuvangin one ka hmang ta a, one ka hmang chuan tia ka tih hniam chuan one and half a ni mai dawn a ni. Awle one a duh a ti lai a hnuai hi one a duh avangin tihian one leh three kei chu match ka ti a, one hian hemi hnuai hi ka hmet ang a chuan one and half in hei ka tawlh chhuk dawn ta a ni ka tawlh chhuk ang a chumi zuah helai three ka met dawn a ni. One leh three hi a in match tawk thin pahnih chauh in nei a nih pawn maw awle tunah chuan three in ka met hmasa ang three in ka vuah tawh a hei meh sual a awm thei lo ka tih kha maw hei in en anga ti hian meh sual a awm thei lo hrim hrim i nawr lo a i hlau thawng a ti hian i hlau a nih chuan i met fuh lo ang mahse an ti kawng zawng pawn three a i meh chuan i va nawr chho anga ti hian lu kha a engil anga en la a sir atang hian rawn en chhin ula hatin ka met hi hemi lai vel atanga chanve atang chuan ti hian ka la chho zel a chung lamah te ka ti pir chho maw hatin meh khan he ti hian tin a pir chho zel ang ti hian a pir chho zel ang ti khan a pir chho leh ang ti khan maw hei tin tin ka ka ti pir chho a vai hatia ka tih chuan lu kawlh meh dawn chuan a vai a nawr vek tur a ni amaherawh chu meh kawlh dawn meh kawlh tur a nih loh vangin tinga met anga. Tunah hian enge en tur te chuan hma lam atang rawn en chhin ula sam reng reng a inthen nei hei mitin hi tilai hian tah hian a si a tah hian a si leh a ni hemi a si na kual char char hi kho te lu meh ang khan hei hisap ang rilru khan hemi kual hi a pawimawh ber a ni hemi kual a thlen chiah hian a kual a thlen chiah hian ka ti chho zel kha a kual tangin ka la chho tin ka nawr char char a thin ka nawr char char a mahse a kual a ha ina a kual a thlen chiah hian a si lai tak a thlen chiah hian tihian a ngilin ka la chho zel a ni. Eng ka la chho zel a tah pawh ni se a beng bul atang hian tiang ka tia tin ka la chho zel a chho char char ang maw kha a chho a tin rawn en chhin ta la hei a ngil hmak ang marawh chu tin i tia a chho zawng a ngil a i tih chho lo vaih chuan a chhung hi a va la hek dawn tihna a nih chu. Nang man tin te sir tak en anga en thiam mai ang kha chu thil harsa awm lo i la chho leh anga la chho char char anga tah pawh chu tho i la chho ang. Ai number 3 ka hmang mek ani chuan ka sawi tawh ang kha number 3 leh number 1 kha ka hmang pawlh dawn ka tih kha a kar kha chu number 2 pawh i hmang thei a mar erawh chu awlsam theng ber kan met dawn ka tih kha chuan tui hi a spray na hei vawiin chu ka keng lo a anmahni in a va met kan ni a hei min volunteer sak a a hmel hi rawn la lang reng reng teh u a hmel hi a a chhe lo asin hei ka thian pakawm ngaih tak a ni a. Ah Canada ah chuan ka duh duh a ka chawh kual vel a ni hei thu awi asin hei thu awi asin hei lehlamah vei lamah thleh rawh eh vei lamah thlek mai kha ding lamah thleh rawh ding lamah eh thu awi asin submit tu hi chu kan lal asin tiraw duh duh kan thlek tir ah khan hei a mah a ngil tawh ta a ni hetah hian nu awm han la ve lawk teh u hetah hi a tlan chhe ta a hei hi vanbawi nu kan tia an nupa hian fel khawp a. Chawngya ka rawn ti lut advertisement ka rawn ti lawk a ni kha chuan aw number 3 nih tawh tak ah chuan hei ti note pawp pawp ang hei inawr anga inawr anga inawr char char ang ti hian hei nawr anga a ei tawh lo maw nawr eng ang mahla number 3 bak kha a ei thei lo a ni a hnuai hi a pawimawh ber chu helai kual kha a pawimawh ber helai kual thleng dawn piang khan i ti chho zel ang maw i ti chho zel ang aw tikhan number 3 chu ka zo one maw. Sam meh hi dik tak chu chuan heng mipa sam pangngai hi chu minute nga chiah ka rei thin a ni ka meh ve lai chuan maw business taka met kan nih avangin ka in kawm lem lo a chuan ok tunah chuan enge ka hman dawn tih chuan number one ka hmang dawn ta a ni hmu thei tawh number one ka hmang anga number three ka hmang tawh a ni tun kha. Chuan hetah hian hei a lu nen en ula tun hi a hnuai lampang hi number one ka hmang dawn chiah a ni hei hi number three in ka zut mam tawh a ni. Number one ka hmang dawn a, tun hei ngaihtuah leh tur chu nachinah khan hemi a bag hi lo en chhin ta ula, hei a bag hi tilai a kual lai tak atang khan a thleng velah tikhan ka zut a ngilin ka ti thin a ni. Tunah erawh chuan kha ka hmang tawh dawn lo ni hi a kual lai tak hi rawn en ta ula, a kual lai atanga a hnuai helai char char hi in hisap tawh dawn ni. Khat atang chiah khan a ngil chho thung ang. Aw vawi khat ka rawn ti phawt ang a, tiang ni dawn ta ni hei number one ka hmang tawh a ni. Ka hman tawh vangin hetah ka la chho ang a, nachin kha chuan hei tiang ti lai takah hi chuan number one i hman dawn vang hei tiang hei hek nek nung mahse lo hek ta a ni. Hei hek lai hi lo en chhin teh le. I hmu thei em hei hek i lo meh sual palh a ni. I hlauh chuan tiang i meh sual ang hei tiang maw hei hei. Sual neng nung kha in hmuh tawh i hlauh chuan a sual ang, i hlauh lo chuan amah hi number one chaw lak thei bain one in i hmet a, helai chin hi chu hei duh tawkin i kal thei mahse ah tilai taka si na tak hi a inthen na hi maw helaia si si a inthen na hi a chunga thleng dawn chiah kha ka zut ngil a ngil kha chu nangmahni rawn hrethiam chawp mai ang i met ngun ang a maw chuni i zut ngil zel ang tih hei ngil zel ang tih hei a ngilin ka dah tawh anih chu tihian ka dah tawh anih chu helai hi tin ka nem a. A chunga rawn thleng chiah kha tihian ka zut chho. Hei takin focus tur chu ni. Hei takin focus tur. A ngil ka tih hian ti hian a ngil a ni lo a ni aw. Hei hi ni a ngil ka tih chu a mi hi a ngil a chu ni. Hei hian hei nei hian a in chaw ve lo. Hemi taka ngil chuan ti hian a ngil chiah ti hian a kawi. Hati ei meh chuan ti lai hi rawn parh chho dawn a ni. A sir hi maw? Ti hian nih chuan ti ni lak a ti a nih chuan ti a parh chho zel dawn a chuvangin hati ka va nem luh khatin ka nem lut a a ngil ka ti piangin ti chiah hian a ngil hei hi. He angle hi maw hemi angle ngil ni loin hemi angle ngil zawk hi ti hian a ngil chiah hei a ngil ka tih thin chu ni inhriat thiam theih nan awle a nih chuan tiang ka la chho anga tikhan ka zut ngil hetah henglai sir vel chu engmah a hlauhawm lo. Tikhan ngil zelin ka la ngil zelin maw chuan hetah pawh ngil zelin ka la. Tikhan en chiang ta ula hei a mam a ni. Helai tak a pawimawh ber chu a inthenna te te a layer hi a ni. He a layer lai tak hi i tih dik lo chuan i la thuk deuh anga lak thuk angai a tawpah chuan lu kawlh a sme ngai a ni. Mahse a layer na lai tak hi a fuh tawh a nih chuan heng lai chu one tur a nei tawh vai luh tawk in te ni zup mam tawh mai dawn a ni. Mahse a layer lai tak hi thleng khan tian i ti chho zeuh zeuh ang a chung lamah ti hian i phiat chho ang maw? Mahse i va tuk kher lo ang aw tian i phiat chho dawn a ni. Awle. Helai a harna lai tak a ni leh a ni. Awle, ah mitin hi kan bek a inang lo ni, kan bek zawn hi maw? A then chu kan hei hei tunah ku bia ka thianpa Samte en ta ula hei a hma en chhin ula hei helai vel hi a buaithlak em em a, hemi hi a tih dan ka rawn hrilh dawn chu a nia. A then phei chu tain chhip vir awm a awm kha maw? Chhip vir awm ang chi te hi meh hrawm a ni. A sei law law chuan a khuih thei a, a sei law law loh phei chuan a har em em mai a ni helai meh hi. Mahse, nakinah ka rawn ti dawn a ni, engtin nge a sawi loh chuan kan meh ang tih kha ka rawn sawi fiang a ti lai en leh ulai la hek neng nung mai a ni. Hek hi pawi lo reng reng a ni, ngati nge tih chuan kan la siam rem loh vangin. Number one leh number three chauhin kan meh dawn ka tih kha maw, amar chu a tawpna a tawp harna kha chu tlemin a dang leh deuh hlek dawn a ni. Awle a sam hi hei tlemin a tuak deuh tawh a, ah sam meh dan hi lu meh dan kan tiang chu ah lu meh te kan che sam meh te kan tiang ti pawn ko ila ah kan sawi na te kan hriat thiam khan a pawimawh a hei a chhip hi an chhin ta ula a chhip hi hetah rawn la lang ta ula a chhip en ula i i sam meh te kha an chhip hi tlemin a lo to tlem deuh tawh a nih chuan a chhip hi i tim mai tur a ni hemi thinner hi. Thinner hi hetlai ni hmang tlem dawn tihna a nih chu. Tunah a chhip hi kawlh tih hre reng a, thinner i hman tam chuan a chhip a lang vauh ang a, i meh chu a lawm vak lo mai thei a ni. A pawimawh ber chu i meh ten lawm a ni. I meh thiam ai mah khan i meh te kha, i lu meh te khan an lawm chuan a rawn pawn nawn leh mai dawn che a ni. Awle a hma lam lo en ang le. A hma lam kan en ang a, tun hi tui spray ka keng lo ka tih kha maw. Hei number one a ni mahse one in a meh vek thei a ni. I en ang a, a hma lam atang hian ti hian i en ang a, i meh ngil mai ang nangmah ten. Chuan hei hi tian a meh theih tho ka tih kha tui met thla mak mak mai ang hei hi. Hei hi tui spray ila awl viau nan a mar chu ka spray lo vangin tlemin a har deuh hlek dawn a ni. Ka hi met anga nalh deuh a ti lai sir i meh tawh chuan in khui anga in khui anga a sei lai bik chu tian i rawn hmu thei mai dawn a ni sir atang khan rawn en ta ula helai nalh deuhin i meh tawh chuan a sei lai te te sawi la tawh dawn a ni saw maw. Saw a sei lai saw heti lai hei ka meh tawh nan hei a sei bik hi a rawn awm tawh dawn a ni kha kha tihian i met la hmiah hmiah ang. Kha kha tin ka met char char a hei hi kut pawn a meh thei a ni kut a meh ai chuan tiin a ni hi chu a sam hi a tia khuih tawp a nih vangin kut a met loin tih hian a ding chu ah clipper vek ka hmang a ni. Awle kan met chhun zawm ang e chuan hei a sei na lai chu rawn lang mai ang en ula saw khami a sei na lai kha i tan zel ang. Helai ka meh dawn chuan heta tang ka khuih leh dawn a ni tikhan ka rawn kal kual ang. Helai vel lo en chhin ta ula hei tilai vel hian hek hi in hmu em hei maw hei a hek hi heng lai te khami hek khan tinge in siam tak ang le helai a alu hi khual hrim hrim ta a awle ka sawi tawh ang khan number one ka hmang a ni ka hman avangin hei hi ka pawt la dawn engah nge a chanve velah ka pawt la ang or a vai pawt tlak pawhin pawt la thei a chanve velah ka pawt la maw hei ka sawn tla a a met pem dawn a ni khatah chiah khan helai ka zut mam dawn a ni ti hian. A layer a thlenna a layer ka tih chu a inthenna lai tak hi maw a inthenna lai tak hi a pawimawh a ni. A inthenna maw one leh three inthenna kha two pawn a then thei ang chu two i i vuah peih chuan kei chu ka vuah peih lem lo a tin hei nen hian meh vek ka tum vang a ni one leh three a a vai a meh ka tum vang a ni awle ti zawng kha ni tlangpui a ni. Chuan aw helai hi kan drill leh dawn ni. A ka thianpa sam hi hei ka thianpa sam hi te a then ve khang lang a. A thenna tak hi en ta ila hei a la sei a ka met tla a ni. Ka met tam lem lo a chhi fi tlem a kawl avangin helai vel bawr hi chu engtin nge i meh ang tih chuan meh dan vak a awm lo. Hetah a then a, a kawiin a then a. A ngila then dawn pawn a let tho tho vangin helai hi tian a inrualin tan sak mai ang. Kha lo en ru aw. Tian a inrualin tan sak mai ang. Chuan hei hi tlem in kan leh ang. Tawi lutuk loin. Umm. Tikhai tan sak anga hei chu bakcheh in i siam rem dawn a ni. Ngati nge tih chuan helai hi a zuah tawp a nih loh chuan meh dan vak awm lo a ni tah hian a kawih tlat tawh avangin a pawimawh ber chu helai vel a layer thenna kha a ni. Sam meh a pawimawh ber chu tun angah tun tilai hi zero a kan meh phei chuan a mi layer te te thenna hi a pawimawh lutuk a ni. Kha kha sam meh dan tlangpui a ni a, awle thinner ka hmang dawn chiah tun hi. Tian in hmet anga hei a hma lam hi a sam hi en chhin ta ula hei a chung atang hian chung atang hian en chhin ta ula hei tilai hi a kawlh em em a tilai hi a buk em em mai a ni a puk na lai hi chu i la tam ang tiner kha i hmang hnem dawn a ni chuan hei a buk na lai hi ka la tam dawn a ni mahse tilai hi chu kawlh deuh hlek vangin ka la hnem dawn lo a ni a ngai tih chuan a lawm miah lo ang amah leh mah kha maw en en hunah. Chuvangin sam kan meh hian a ti tawpin a ti mai ila fix tawpin a meh thei loh an lu a zir zel hian kan meh ngai a ni. Hei tunah pawh a hma hi ka ti nar nasa em em a chhan chu a hma sam hi a sei a ti mai ila a tam bik a ni a puk bik em avangin ka la thei a ni. Awle tikhan ka la anga tin ka rawn la kual char char dawn a ni. Kei la kual char char ang hei nen hi chuan meh sual vak a awm thei lo a ni ti nar nen hi chuan maw. Chuan tilai hi a puk em em a helai tak hi en ula helai hi i lak nat sak leh mai ang a vai inrual turin. Helai ka la lo chung pawn hei a kawlh tlat hi hmuh em tilai hi maw ka la tlem chung pawn kha tak khan i ka sawi awmzia chu fix in a meh thei lo tu sam pawh hatia meh chuan hatia tih ngai a ni tih kha ni loin anmahni sam i en ang a helai a tlem chuan helai la hnem dawn a ni hei kha ka la lo chung pawn hei kawlh ang tur angin a awm zawk hi maw in hmuh thiam in hmu thiam tilai hi ti chiah khan a hmuh mang thei lo a dik mahse tilai nen a in balance a ngai ta a ni awle kha kha a tlangpui chu ni tawh ta a hei kan phiat fai ang a umm kha kha ni sela chu number one tho ka la a chu number one tho ka la a number one tho ka hmang leng a hei a hnuai berah ka dah tawh a ni a chhan chu ka siam rem dawn avangin helai a layer te te hi ka siam rem dawn a umm. Tikhan i tlangpui mai awle kha kha number 3 leh number 1 a meh dan chu ni mai. Number tel miah lo pawh hian sam khui chuan a meh vek thei a ni. Amar chu kha kha chu ti duh lo ula, ah tuman an ti duh lo a ni. Hemi clipper a guard a guard hi awm na nana a guard lo a meh chu a buaithlak em a ni. Awle, khati zawng kha a ni a, chuan a next step ah han kal ang aw ni a. A next step chu awl khawp mai. Awle, zero a i met lo lo a nih chuan zero kan han tih mai chu ti hian zero a ni. Engmah vuah loh hian zero tawp a ni. Zero ai met a nih kha chuan tih ngaihna awm lo a, sir vel kha blade nena te zia ngai ta amah chu heng lamah chuan blade kan hmang tawh lo a, ah zero kan meh chuan a ni trimmer hian kan meh leh mai ni. Ah a trimmer hian maw hei trimmer an tet te a hei aiin hei a met tam thei zawk a, a inchhah hleih hi maw hei tunge chhah zawk hi an ula hemi chhah chhah hian a met tlem a, hemi chhah chhah hian a met tlem a, hemi pan pan hian a met tam bik a ni, hei ka hmang leh dawn a ni. Sam kan va meh hian hei a chang chuan hatia entawn thin an awm hi maw hatia entawn thin te an lo awm a ni chuan an met a chuan tah an en a tin te en hi a nuam lo em em a khami ah khan enge pawimawh ber tih chuan bank atang hi teh ang heta tanga i tan dawn chuan hetah bank zawn hi chhin chiang a heta tanga i tan chuan hemi zawn ah hian a bank lehlamah pawh mi zawn ah i va tan mai ang a entawn ngai lo in hemi zawn an duh nih chuan hemi zawn hi chhin chiang a i tanna zawn kha hei a chung chiah maw i pawt thla anga i pawt thlak tawh hnuah Hei tha deuh a i tan tawh hnuah chauh thian i zut chho ang ti hian maw ti zut chho dawn ni. Chuan i tlem in i siam rem leng a, hei hi meh sual a awm thei lo ti lampang hi met phawt ang a ti hian chuan hei pawh hi a kalna tur i siam rem phawt ang kha kha kalna tur a ni. A kalna tur i siam zawh velah chauh i final i finalize leh ang tikhan a kalna tur i siam tawh hnuah he kalna hi hei i rawn en ang a, a thla hi i hmu ang a, a thla zawng kha i met thla mai ang tikhan. I met anga tlem ni siam mawih sak ve dawn ni. Awle, chuan hetai kal kual anga kei chu hei ka ti hmasa ziah a, a inthiam dan daih in met thei a chuan khami zawh hnuah khan a beng hi hetin i kuai mai anga i kuai duh loh pawn kuzungpui tin i nem chhuk mai ang chuan hetah i la i la phei ang umm tikhan i va inhmuh tir ang beng chung chiah hi chu tlem a meh tam hi a pawi lo a bengin a khuh tho tho avangin chuan i ka met leh dawn a ni ka met leh a. Chuan hei hi hei pawh hi ngil deuhin ka la maw hei en ula maw ngil deuhin ka la a ka lakna zawn hi ka chhinchhiah a ni heti hian ka lak straight a ni ti zawngin ka la lo hemi a beng bul helai a beng bul atang hian ka hisap a tin ka la chhuk a ni ka kha a lehlamah pawh khan en nawn ngai lo turin ah thil dang nena tih ah ti mai a lehlam lehlam en tawn ngai lo tur khan tikhan kan ti dawn a ni chuan i meh zawh tawh hnuah chuan i lak tawh hnuah chuan a chho zawngin i zut leh ang. Vawi khat a fai theih nan maw? Awle, chumi zawh velah chuan eng ei tiang te chu a laiah hi tan lutuk dik takah khan i la chiah ang. Vawi khat i dek zauh ang hei. I dek anga, i dek anga, i dek anga, i dek anga. A nih loh pawn pai vawi khat chauh i i that chauh chuan hei a thla rawn lang mai hi. Khatah tak khan i ziat bung ang. Hetah pawh a ngil zawn chin i ziat bung anga. Umm tikhan hei hi i pawt vek anga hei. Hei ni lo maw? Ti zawng hi chuan a fai lutuk thei lo a ni. A fai lutuk thei lo vang khan aw chuan khami hnuah khan indak tir deuh hlek anga a ngil tawk a nih chuan ti zawng hian vawi khat i ti chho leh ang i zut chho leh ang maw? Ti hei hi a chho zawnga tia i meh chho leh hi chuan i trim chho leh chuan i fimkhur viau angai a hek awl tawh lutuk a maw? Tlem kan la hek anga a ni lo maw? I la hek a nih pawn a la pawi lo, hei tunah hian hei ka la hek ta a ni, tehkhin nan hei ka lo mess sual leng nung a ni, ka la hek palh, ka lo la hek palh a nih chu hei, en ula a hek hi hmu maw? Hei ka ka lo mess sual palh, ka lo ti sual palh a ni. Mahse a pawimawh ber chu i ziah fai kha a pawimawh tawh a ni, i ziah fai phawt anga i lak hek kha chu nakinah he la hek hrih a, a siam dan ka hrilh leh dawn che a ni. Awle, chuan hei pawh hi heta tang i kal leh ang. Kha lam khat a hma lam atang ka tan a hei chu hnung lam atang kan tan chhin ang e aw hnung lam atang te i tan ang a i tan tawh hnu heta mi thla kha i chhin chhi ang a sam re re hi hemi thleng hi a rawn to ngil a ni mi then sam chu hemi thleng hi a rawn to ngil a ni heta tang hian a ngil pap in a rawn to a ni sam chu hetah hian a chhuk thla daih hei a chhuk thla a ngil chin atang chiah khan ka en leh dawn a ni ka en leh a ngil chin atang chiah khan maw hei chuan ka la ngil leh dawn tikhan. Umm tikhan a ngil vek a ni. Chuan hei ti zawng hian i ziat chho leh anga kha chu nakinah kan en nawn leh ang. Ziat chho leh ang. Awle, chuan a hma lam hi rawn en leh ula, hei a hma lam hi samala kawh fer fur a tikhan. Awle, hemi tan turah tak khan nachinah khan a beng tawpna zawn a ka tan lo a ni. A beng tawpna zawn chung chiah ka tan avangin lehlam nena entawm ngai loin ka tan hmak thei a ni. Ka chhinchhiah tawh avang khan maw? ka tanna hmun te kha a kha pawimawh em em mai a ni. Chuan i meh phah khan hemi hmul chhia zawng zawng hi i paih sak chuan i meh sak ate khan lawm leh zual ang. Eng pawh ni se an mahse an hmui hmul vel kha chuan tan duh loh chuan lo va tan sak lo la. Chuan hei hi lo en leh la, hei a kual dan tur hi hmu mai ang a hei. Heta ta kual ngil heta ta kual ngil ta hei ti lai te chauh hi a ni a ngil lohna lai kha. Kha tak kha i en anga tikhan i va kal tir mai dawn ni. Va kal tir ang hei a thla rawn lang nghal a, a thla lang saw chin zawng sawi peih leh ang ti hian peih leh mai dawn ni. Umm ti zawng kha ni. Awle tikhan en chhin ula sawiselna lai in nei nih chuan in sawiselna lai kha in siam rem leh dawn a ni. Awle a pawimawh ber chu tui lo a i meh a, tui lo a i meh a tikhaw a phir lo a a nal a nih chuan a nal a ni mai. Amaherawhchu sam mehna dawr an kan han va kal a, a jail nen min tihsak chiam a mawi em em in kan va haw a kan va su a, ngatinge mawi leh lo tih chuan jail in an chei. Hei ti lai ten lo pir palh ta awm ta se, met tawh loh khan jail in ti khan ti khan ti khan ti nawk nawk a ti khan a nalh em em a, inah keimahni ten kan va inti peih tawh lo a, a tawpah chuan a rawn palh chhuak thin ni ka heng lai vel kha. Mahse tui ka hman loh vangin hei ai bakin a chhe thei tawh lo a ni. Mahse a har a ni, tui hman kha a tha a ni. Tui chu hmang ilang chuan hei hi hei pawh hi tahin ka chep anga tia meh mai tur hi nia, tui ka hman loh vangin ka hmang duh lo ka ti kha. Awle final ah chuan hei. A pir te te awm tan hemi siam rem dan chu ah in kut ina a pek chuan ti hian siam rem mai ula straight la hei ti hian maw mahse hi chu in thiam viau ni lo chuan tuna ka ti mek hi chu ti lo hram rawh u vawi khat i vawp lut palh a nih chuan a hek a ni mai a hek hlen maw a siam rem dan a awm tawh lo he sir tang en anga ti hian a pirna lai te chauh kha ti ni siam rem ang ti hian maw. Mahse eng lai tak hi chuan an chet lo a ngai ve a, i meh te kha i hrilh ve ang a, lo che suh awi ting a, an rawn chek a i lama an rawn thlek hleuh palh chuan hek hlaih mai ang a, siam dan a awm tawh lo tluk a ni. Hei heng lai te maw hei, heng lai te hi hriam em hi hei, a smooth lo a nih chu, a layer hi smooth lo helai heng lai smooth ang khan aw kha tak kha tunah hian one a ka meh avangin en ula, Hei a chan ve velah ka dah a ni. I prefer chuan duh leh a vai pawhin i dah chhuk thei mahse kei chu a chan ve vel hian ka dah thin a ni. A chan ve ah ka dah a, hei maw ka sawn chhuk a ni. A chan ve ah ka dah tih hian ka zut mam leh vek. Helai ka meh hek lui pawh kha tin i lang a hei tian tin i zut chho vek ang hei tikhan maw i zut chho vek ang a, a mam vek a ni mai. Helai hi en chhin ta la hei khem neuh neuh a awm hi maw kha kha ti zawng hian tlem a he deuh in maw ti zawng hian ama lum lir a zir in tian i dah chho anga a in la hek char char mai ang tikhan a in lang a tilai pawh chu i tho chuan i la hek ang chutiang chiah chuan tilai pawh a sir pawh a ni vek tawh awle chuan hetah pawh hian lehlamah pawh rawn kal leh la helai pawh hi tin i siam rem sak anga hetah pawh a sir hi tikhan i zo tikha chuan hei a mam vek tawh a ni khawi lai mah hriat hran in a awm tawh lo a nih chu awle kan ti fai ange ti chiah khan en ta ila mi thenkhat hi chuan hei tunah amah hian en ta ila fai vung lo a nih chu. En ula maw? Hemi hi va ziat tel kher lo hemi kaji te ga nge te ka hemi hei maw em ang te siam kher pawh ngai chuang lo eng nge tih tur awm chhun tih chuan an hmel a lang fai a ni ah hei te tinga i eng lo hei te i la chho anga an mit hmul hi chu ziah awih miah lo a nia helai hmul chhia chauh hi lak sak ang tih hian va ziat lem lo in maw then chuan ziah kher an duh lo a sam to lo na lai zawng zawng hi hei a hmul tam tak a awm a ni. Heng hmul zawng zawng hi i laksak chuan a hmel a lang fai ang, i sam meh te kha an hmel a lang fai ang a, ni dangah pawh rawn pan leh ngei ngei ang che. Mahse mithmul chu ziah awi loh, mithmul tih pali hlauh chuan an mithmul takah hian i chelh ang maw? An mithmul a i chelh ang a tikhan i met mai dawn a ni heng rai hi maw? Mithmul tih fui hlauh chuan chutiang chiah chuan helam pawh hi ti hei tinga mithmul a mithmulah tak hian Heti ni vuan anga ti hian ti mai dawn a ni. Khan maw? Helai pawh i siam rem mai dawn ni lai te hi hmul a to hnem avangin aw kha kha kan zawh dan tlangpui chu ni a. Chuan hei hetah hian a hnung hi rawn en ula hmul chhia tam tak a to a, mi thenkhat phei chu hei tam leh zual a ni. Hei chu ti hian i ziat thla hmiah hmiah ang a hnuai lamah maw? Hei rual vek a ni vaiin en ula maw? Number one leh number three a kan meh dan thin a nia, ni dangah a dang kan rawn ti leh ang a, ha kha inhriat theih mai ka ring a, a ngil kan tih khan a ngil hati kal chho kan tih mai khan hetia ngil chho hi va ni lo in maw hati chuan hei a pir chho dawn a a sir lamah a ngil ka tih chuan hei eng kang a ngil zawk hi hatia nawr chhuk a lak ngil zel tur a ni. Hemi ngil zawk hi in hmang dawn ni, hemi thla zawk hi maw? Hei zawk hemi angle zawk hi a ngil chho tur a ni. He kan sawi ve lawk duh a ni. Aw hei ti hi ni ta a ni. He lam tang rawn la chhin la vel a, a thim la tiang deuh lek la. A sek tha sin hei a dul te hi. A six pack ni loin one pack a nei a maw? One pack a nia. Hei min la tu hi vel a tho a nia. Vel ah hian ka video zawng zawng hi min shoot sak a hei tawm ngai takin a kan sawi zawk duh a ni.